Krista dinchanna October ni 26, kan hun laiin Thlarau Thianghlim a lo thleng leh ang. Chutichuan unaute u, Lalpa lo kal leh hma loh zawng chhel takin awm rawh u, ngai teh u, lo neitu chuan ruahtui tla hmasa leh hnuhnung chu a hmuh hma loh chuan chhel takin lei rah hlu tak chu a nghak thin, Jakob-a bunga chang sarih. Vantirhkoh chu van atanga lo chhuk a, lei pungpui chu a ropuina a en chhuah thu hi kan zirtir a, kan beisei bawk. Chutih hunah chuan Pentikos ni a mi ang thlarau sengkhawmna chu kan tawng leh ang. He angel chak tak hian thuchah tluangtlam mai a rawn keng lo va, a hmei a pate thinlung chhungril thleng chawk tho tur a ni. He angel chak tak a ropuina hmanga lei en chhuak tur thuchah Ken puan chhuah kawngah hian van lam hmanrua te chu keini hian kan thawhpui ve mek em le? Thlarau thil tih theihna ropui nen chauha tuk daih theih tur sualna lal chakna hi eng anga nasa leh darzau nge ni tur? Pathian chunga rinawm lohna, bawhchhiatna chi tinrengin khawvel hi a khat a. Pathian chunga rinawmna vawng himtu tur phur taka a rawngbawltu tur te hi Hremhmun ralthuam leh hmanraw tangkai takah an tang zawk a. Eng lian zawk dawngtute hian chutiang rinna leh thuawihna chu an neih si loh chuan kalsualna dawi dimin a fan thuai thin a, thlarau dangin a thunun thuai mai thin a ni. Hamthatna leh remchanna neih thu-ah van lam duhsakna an dawn lai meuh pawhin thahnem ngai taka kalsualna sawi mawitute aia dinhmun tha lo zawkah an ding si a ni. Eng lian pawh dawng ve lo midang thutak pawmtu pawha inchhiar tel ve ngai lo te zawk chuan thlarau hruaina zarah an chunga eng lo eng chu tha takin an chhang a, thutak zirtirna te lo hlamchhiahna vanga a thil tih theihna hlauh tawh te pawh chu enga kalte tan chuan a lo lang mawi lehin a lo it awm thar leh thin. Thurin hriat sual vanga buaina karah pawh Pathian thlarau chu kaihruaitu niin thutak fiahna do dal ve lotute tan chuan phaw a ni ang. Tisa leh thisen biak rawlna tur hun kan nei lo. Setana chakna hi a ding chang a, khawvela thil tinreng hi a thil ruahman tihpuitlin nan hman dan kawng a zawng a, mitinah hian a thlarau leh nihphung dah ngheh tumin a bei a, inbeihna chu a namen lo hle dawn. Setana tangrual pawl te chu mitsual te nen tangtlang a, fel lohna hmanrua nena thapui thawhin thil tha an do rawn dawn a ni. Thlarau chu chung lam atanga sur tir a nih khan Kohhran chu engin a khat a, chu eng hnar chu Krista a ni. A hming chu lei tinrengin a puang a, thinlungah a hmangaihna a khat bawk a. Chutiang chuan van atanga angel thil tih theihna nasa tak nei, a ropuina a khawvel en chhuaktu lo chhuk hunah chuan a ni leh ang.